Thian dun pahnih Hminga leh Hmunga an awm a, kum 30 mi ve ve an ni. Khawkhat Gov Middle School ah sawrkhar hna an hmu hlauh mai a, lawm avangin mittui hruk sen lo a luang hial bawk a. Hminga chuan car loan mela hmasa berah rei tawh atanga a lo aw em em thin car chu thlatin cheng sanga rul turin a la ta a. A thian thenkhatin sawrkhar hnathawk i nia i mobile phone thlak tawh rawh an tih chu dik a ti khawp mai a. Mobile handset tunlai lar ber chi cheng singkhat sang ni zangaman a lei tel bawk a. Heti lai hian Hmunga erawh chuan sum leh pai YouTube channel a en thin atanga Knowledge a neih hmang tangkaiin car leih te, handset thar leih te hmanhmawh lovin budget tha takin a insiam a. A thlahlawh atanga 30%, 30%, cheng singkhat sanga chu mutual fund ah thlatin a dah char char thung a. Kum 30 hnuah chuan Hminga leh Hmunga chu an pension hun a lo thleng ta a. Pension benefit hrang hrang leh NPS atanga an dawn te chu lo dan tha rih ila. Kum 30 chhung sawrkar hnathawh hnuah pawh Hminga account ah chuan eng tham vak pawisa a awm lo va. Chuti laiin Hmunga account ah erawh cheng nuai zariat 46 singkhat 12 274, 8.4 crore a lo awm hman thung.